kan leng thla a aw hei in kan tih fai pui dawn a house tour te pawh kha kan lo nei leh zuai zuai thei ang tah hian in en leh lawk ila. Chhuk rawh le. Khawngaih naute. Hetah hian kan kam ang. Awle hei kan intifai chu maw. Kan ni nuai nuai a naupang nen chuanin hei APT Apache kha kan play a maw ka fapa lam bawk a min lampui rawh te kan han lam leh rih thin a nuliani te nen aw ti hian kan han lam leh rih vel a maw hna sawt duh lo khawp mai chuanin a hma khanin ih aw hei ih tunah hianin ka tawng mek hi maw ih ka voice over leh daih a a chhan chu background music a lo awm avang khanin ih. Ka lo upload zet a copyright min tih sak nghal thawt a edit leh shooting zawng zawng buaithlak nen chuvang chuanin ti hianin ka delete nghal hmak a kan voice over tha leh a ih zai ret ret dah te hi a background ah hianin a lo nalh ve thin sia mahse han dah hianin copyright tih hi a awm nghal zel a chuvang chuanin. A buaithlak keimah hi zai tawh mai ka duh. Chuanin hei u Valte hi vawiin chu hna thawk tha lutuk a maw? Ih kan family danah chuanin mark pa te ho mark score reng reng hi an dinhmun hi sang nghal that mai a ni. Chuvang chuan hei u Valte pawh vawiin chu a mark a rawn score tha lutuk a, luah lan thei ni tawh lo aw, luah lan thei ni tawh lo. Chuvang chuanin amah tawp hi ih senior. Senior ber angin a ngai tawp tawh. Tuma luah lan thei a ni tawh lo tih kha mark padang te pawh khanin lo hria ula tih kha kan sawi duh e. Aw hei video pangaiah hianin ka la tawng zawt zawt mai bawk sia maw. Hei inchung railing vel kha ania heng hi chu nakin a tihfai ah kan cake a kan phawk chhin a ih kan hru fai thuak thuak a a paw zualpui mahse eng nge mawni thil a chung lama tih leh tur an nei vangin kan khuh tha leh a tunlai chu in la hmeltha deuh ngar ngar nun ang kha maw. Chuanin hei ka fapa lah hi puak ngen tlat tunlai chu damloh zawh atang khanin a sual em em a tihian kan unauin kan zuk tihpui a keimahni hianin an luah luh hun hi kan nghak hlel tawh a maw house tour te kha ka lo ti leh chak tawh sia. Aw hei voice over ka pek lai hianin maw i aw te kha ti no ve deuh la min tia ui ka aw hi ka ti no thiam thlawt lo a chuvang chuanin no deuh ang khan mi lo ngaihthlak sak tawp mai ro aw chuanin hei darthlalang vel hi kan hru fai a ui naupa chung chuan ban a kham duh lutuk a maw. Tih theih a tih hleih theih thlawt lo ni e ka pui tura kan zuk kal chu ih intih hlim nan hun kan zuk hmang hi ni ringawt pakhat lah lo pangchang ve bawk sia maw chuanin hei ka uma man ti hianin chhuat an nawh sa kha fan in a lo chhem te ceiling fan vel kan la vuah lo a. Nakinah ceiling fan vel an vuah hunah te engkim in ready hunah khanin mawi tawkin keimah pawh nalh tawkin ka lo incheng ka lo house tour kha ka lo nei leh anga maw. Vai hla kan ngaithla pah a ka feel vek ka feel veng veng a mahse background music a kan han dah khanin ih copyright a intih vang khanin hei ih background music zawng zawng kha maw. Ka remove leh vek a sound ka off leh vek a tih hian ka voice over a chuanin ui ka bengchheng leh em aw hei ka tawng pangai ve hrim hrim nih hi aw volume kha lo down deuh mai ru chuan ih hei ban a kham dul tuk a heti lai hi chu nakin ni danga continue ah maw ni danga tih leh ah tiang ka khek anga. Ihh darthlalang ih tukverh darthlalang vel ka inti fai mai ang a thil thial nen tui suam suam hei hei hi ka inti fai ange hei pawh hi hau tak dawn khawp mai a bal tha lutuk a maw hnuai vel te khu tian lo ti zung zung ila ihh. Khawngaih takin ka channel hi ih subscriber te pawh an pung ve zel a mahse ih viewers hi maw duh angin subscriber an tam tawh angin a awm tha lo lutuk a chuvang chuanin min lo share sak ula tih kha ka viewers duh tak te kha ka ngen leh duh hram cheu nih chu khawngaih taka min lo share sak a ah tui taka min lo en sak thin tur chauhin ka duh. Umm tihian lo tifai zung zung ila bawihte tlei lai lai hianin maw kan tifai zung zung a ka ban pha lo a hei han hniam ve deuh chuan maw mite chi nih chuanin tihian thil dawhsan zel a ngai a. Kan han lam leh lawp lawp a tuna min lo lampui tu a kan unau zingah pawh kan pahnih hian kan hawt deuh bik a maw boruak hi kan nei deuh hat mai a ni. Nau puak chung chuan hahthlak ve deuh mai sin tiang kan ti leh a bawihte tlei lai laiin kan ti zung zung a sang lai te kan zuk pui ve a a chhan chu anmahni pawh hi an chhang chhe ve lutuk a maw inpuia awm te hi naupang pali panga lai an awm ve a nau awm nen. Ahh an school kal lai te tih ang vel hianin a te pahnih hi an mut hun te ti hian alo ni ve thin sia. Chuanin hei an nupa hi an tangkai tawp a hei u valte pawh a thu sawp nuaiin a nawt hliau hliau a hei fai tha khawp ang a kar bet hei ih rawng tla bet bel tih vel leh thil khir vel kha ti hian kan ziat fai vek a maw chuanin hetah a awm a man rawng an hnawih a umm thil a rawng kai vel kha ti hianin. A lo kher fai neuh neuh bawk a anmahni ringawt a kut an dah hi chu an hman bik over lo nakinah ihh in tifai tur te pawh a hrangin hlawhfa te pawh la lak ten la ngai dawn a chuanin hei an ready ve tawh lutuk a luah luh theih hunah chuanin nalh deuhin tha deuhin pangngai deuhin ka lo vlog leh ang a. Hei an choka hi a nuam duai duai dawn a nia aw tihian apa te room chu an tifai nel nual tawh a glass te pawh an tifai tawh a furniture hi a then hruk fai a then la hruk fai lo a nia maw hei furniture ti vel ila aw banga tik an tih beh vel ang ho kha maw tihna zawk a ni e. Chuanin saw lampang saw chu hma bak a la nia. In tihfai chungchangah thil sawi duh te nei em? A, nei em em chuang lo e, nangmah hian thawk tam ber la tih hi kan duh ber. Ka thawh tam em kha hei darthlalang te ka hru pai a, chhuat te ka ti bawk a, mahse hei mobile te hi chu kan tluk thei dang lo a ni e. Hetah chhuat tawn tir atangin saw kai thui tawh khawp mai. Kei chu ti hian lo inti nalh tu leh lo awi tu ka nia maw? Ka lo lah lam ten, zai ten ka lo awi bawk a, talented ngah, mi talented tih takah eng nge? Ma? Thingpui lum hman pawn ka khawsa lo nih hi ka fapa chu en la. Chaw pawnah min nghak char char tawh. leh tawh ila Tiraw Chaw chu sawn pui leh tawh ila hetah hian. Hei pawn lam a ni dawn a maw hei an in pawn lam pawh nalh chei chei khawp mai khu umm hei darthlalang te hei hruk fai tur la tam lutuk a hnatlan nasat a la ngai dawn a kei chu hei ka fapa hi sual lutuk avang hian maw ka pui hlei thei lo ni e paw chung chuan a hahthlak ve lutuk a amah puak reng a duh bik si lo maw chuanin. Ti hian kan lo la kual lawk ang i chung chu maw ngaw rawh aw helai hi garage tur chu a ni ta kan lo ti tha lawk ang e. Tui rawn tla thut mai vai pasal nei hlim ang vel ka ni hei ka han inkhum tlat a maw. Au Rowi haw tawh dawn mi? Bye bye chaw ei tui aw. Aaron! Lo lut rawh Bawihte. Aw, inchung lam kha chu a hma khan ka lo la tawh tho a, la balh lai khan maw chuvang chuan ka lo la ri tawh lo mai ang hei a nu pangpar ho an nia ui an mawi lutuk hei. Khawi Bawihte pangpar bulah khan ding la lo hawi rawh le. Duat duat. Pangpar bulah khan ding la lo hawi rawh. Aaron. Aw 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 good. Good boy. Hmm. Tihian hei an veng hi khu bawk sia maw mahse chhuk suh chhuk suh chhuk suh no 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 mahse kawng ten rawn siam chuanin A veng ve hawk tur a ngai phawt ila. Hei ka kal dawn nio bye bye I'm going bye. Kalsan ang kan in biruk san lawk ang e. Chhuk a tum tlat a maw. Ti hian hei aw hei varanda an nei zau dawn lutuk a. Tah hian naupang ho te an infiam thin ang a mahse kawng siam hma loh chu khi khi ti lampang veng khi veng inkal pawh na ania hmar veng lampang chhoh na ania en lut ru lawk ang uii khu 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 lo kal reng reng lo lo kal reng reng lo lo chho rawh bawihte lo chho rawh. I lo chho em? Lo chho em? Ka fapa lah hi e thu awih lo ve ropui sia maw? E thu awih leh si, thu awih leh si tunah duat duat ah lo chho e. Lo tlan lo tlan lo tlan sawt saw u babu te pafa. Ah lo bye bye rawh. Ah. Ale bye bye bawihte. Ah. Bengchhen tawh nen au rin la ngai ve khang lang ang chi khanin min lo be bawk sia min lo hrethiam leh hram mai ro aw viewers and fans lo kal tawh rawh le bawihte let's go downstairs come on hei inchung chu light an on lo vangin thim khup mai. Au CCTV room hi an ti fel an ti fai tawh nge fai lo en lawk ang e an la ti fai lo nih hi an la ti fai lo bawihte chhuk ang le hei a thim bawk si umm light on ang aw aw. Tihian kan on eng a, hei kan haw hun tawh a hei hi tlei lo deuh tawh a mahse ka mai hi kawl a la thei lo a khaw ngem a ni lem ni kan awm loh hlan hianin nula rim nge kan hre lo a haw hunah tum san hmak a ngai dawn nge maw. Chu chu la hriat loh. Thlai te chuanin balh tur alawm. U Valpui! U Valtea chu ma ka tha tawh teh mai ni aw. Manager post mai pawh ni tawh lo. Ai sang. Head of manager a ni tawh. Ngaw rawh hei U Bi! Sen chandelier hi on rawn ti anih chu aw. Lo ka rawh chhuk ang. A ti leh ta kan chhuk dawn chiah a. U Valpui! I vuan fu lutuk i thil vawn kha kha. Head of department lo lut leh chiah. Hei an lam hianin maw hla kan play zel tihna a nia mahse background music kha nei a rem si lo a chuvang chuanin Ti hian keimah hi ka lo tawng tawp mai a ni a, pa che a pa che an tih nih khi bawihte te khian a lianin eng khanin an lam a chuanin khami hla khan play tawh chuan maw lam lo thei lo ka fapa hi maw pawl ve ngang a ni e kha hla kha chuanin. Don't you want me like I Don't you want me like I want you baby Don't you need me like I need you now Sleep tomorrow but tonight go crazy All you gotta do is just meet me at the Apache Apache Khami hla kha nia maw an tuipui em em mai.